Rintei Zunleng, Ziaktu, Lalrammawia Ngente. Ka nite hnena ka awm achin kum thum a liam zet ang tihah ka chungah thil mak deuh mai a thleng a, chu chu han sawi lan leh hram ka duh. Ka ni chhuangi chu rawngbawlna kan nei, camping kan buatsaih tiin a buai phili sek reng a. Bazar-ah chawhmeh leiin kan chhuak reng a, pawisa a la chhuak reng bawk a. Nitin kan bazar a ni ber mai e. Phur tak hian Pathian malsawmna kan dawn kan sum leh pai te hi Pathian tana kan pek let ve a hun ta nih hi. Vawrte, hetiang atan hian alawm Lalpan pawisa min khawl tir le, a ti a. Ka rilru te te chuan Pathian malsawmna a ni meuh ang maw? Eiruk atanga pawisa khawl chu Lalpan a pawm meuh dawn em ni? ka ti a, sawi chhuah erawh ka ngam teuh lo. Aman car a khalh thiam ve tho avangin a chawhmeh lei chu an camping na hmunah chuan a va dah mai a, ka kal ve a ngai lo. Tum khat chu ka ni chuan, Vawrte, kan camping buatsaih ah hian lut ve ta che, kan speaker han thlarau mi em em dan chu mak tak a ni. Hetiang em em a Pathian thusawi thuk leh Hre ril hi ka la hre ngai lo. Pathian thu hrilhfiah theih loh a nei lo va. Kan Pathian thu zir chhuak inti te hrilhfiahna hi zawng a lo ti sa em mai. An thiamna atanga an hrilhfiah mai mai a lo ni tih ka chiang ta. Thlarau ram atangin thlarau tak mai Lalpana pek anga a han hrilhfiah zet zawng ka ngaithla kham thei lo. Han lut ve rawh aw, a ti a. Ka ni in tawngkam nem deuha min ngen hian thupek tlukah ka ngai a. Hnial ka hreh si a, ka phur lo khawp mai. Ka ni chuan, I patel ah hi hetiang lam han sawi hian a hel tlat mai thin si a, sawm pawh ka sawm peih lo ve. Thu tak pawh chung hian a hna te hi a thawk thei tho tih a hre si lo va, a mang an thlak teh a nia. A zu in hi a sim thei lo vang. Tum pawh ni se awmzia awm lo. Mihring tih thei a ni lo. Sim tum hi a at thlakin tisa lam thil mai mai a ni. He thu tak hi hria selang chuan engkim a fel mai tur a ti a. Ka ngawi reng a, a Pathian thusawi hian ka luak a ti chhuak tlat. A sawi tui a, a phur ang ai hian a nun hian awmzia a nei mawlhin ka hre si lo. A ti ang anga awm phawt chu tha berin ka hria a, kan inhmuh fuh loh laklawh chuan belh tur ka hre chuang si lo va, ka hrehawm thlawn mai mai dawn tih ka hriat chian em avangin a thu zawm chuan camping ah chuan ka han lut ve ta pauh a. Camping kan neihna hmunah chuan pandal an zar duai mai, kan thahnem ang reng viau mai, ka ni sawi ang tak a ni. An Pathian thusawi chu ril rem rem tak a ni. Speaker pathum an awm a, thu an insawi chhawk thin. Van indona atangin an tan a, mihring tlukna an sawi uar hle bawk a, chu ringawt pawh chu an chai rei fe mai. Mihring hmasa Adama leh Evi kha anmahni duhthlanna avanga Pathian laka hrang ta ni lovin, Rulin a bum avanga tlu an ni tih Bible chang hrang hrang la khawmin an han sawi a, an sawi thiam bawk a, a awm ang khawp mai. Tawngkam bungraw danglam tak tak an hmang a, chu an tawngkam hman zin em em mai chu an counsellor te pawhin an hmang uar ve hle. Kohhrana rawngbawlna hi an sawt nasa em em a, ka ni thudawnna kha an ni hi an ni ngei mai tih ka hre chiang ta a ni. Kohhrana rawngbawltute an sawi tisa mi nasa hle bawk a, thu tak hmu lo an hre thei em em bawk. Bible chang an ṭan chhan duh zawng pawh an hre bel na rawh e. Chhandamna chungchang an sawi uar hle a, mihring sualna an sawi tenawmin an sawi bawrhbang thiam em em a, pawnchhe hnangkhai an chawi lar hle. Chhandamna chang tur hian mihring lamin tih theih kan nei lo an ti a, chu chuan min ti buai ta hle mai a ni. Pathian thlarau hi a rawn inlar mai ang an ti a, lo buai ve emaw, lo ṭan ve emaw chu sawtna nei hauh lova an sawi avangin awmdan thiam har ka ti hle mai. Ka awmdan ang maia min chhandamna chu ka hrethiam. Mahse, chu chhandamna chang tura keimah tih tur engmah awm lo anga an sawi chu hriatthiam har ka ti. Ka bei a dawng em em a, engmah dawng ve in ka inhre lo va, ka harsatna ka han sawi lahin mihring tumna in i tum a, i tumin awmzia nei lo, awm ngawt mai rawh min ti a, han awm ngawt dan lah ka hre der si lo. Ka luhpuite zingah chuan zungawl vei leh drug addict te pawh an awm ve bawk a. Thenkhat chu lo chiri ta mai te, thenkhat tlan chhuak te pawh an awm. Tlan chhuah ve mai ka duh a, mahse ka ni chu ka hlau a. Amah hmu lo mah ila, a lo kal reng tih ka hre chiang si. Chhandamna hi nangmahni duh leh chak vanga pek in ni lova, a thlawhna Pathianin a Fapa Isua Krista kal tlanga a pek che u a ni. In pawm leh pawm lovah a innghat lo. He thutak i hriat hi a tawk. In hlan emaw, in inpekna emaw lam engmah a phut lo. Chuvangin, he camp-a in lo luh hian Chu thutak chu in hre tawh a, chhandam in ni tihna a ni. Chu chhandamna chu tuman an laksak thei tawh lo che u, Pathian kutah him takin in awm a ni, tia an han sawi chuan ngaihthat deuh huaina chu ka nei. Mahse, a tu khua a lo var a, zan lama ka sermon ngaihthlak min thlamuantu deuh nia ka hriat kha a bo leh vek a. Ka han ngaihtuah kir leh pawhin min thlamuan zo tak tak chuang lo va, ka mang a ang leh em em thin. Chutiang chuan tlan chhuak lovin camping hun chhung chu ka hmang tum tla ve ta zak tho va, ka chhungrilah danglamna engmah ka neih ka hre lo va, an thusawi erawh vawiin thleng hian ka rilruah a la cham. An Pathian thusawi thluk dan te leh an tawngkau chheh kha ka bengah hian a la ri thin. Hemi tuma ka kem chhuak hi ka ni chuan min han duat hleuh hleuh khawp a. Tunah chuan thlarau in i awm tawh dawn a, tisa mi ni tawh lo. Ka thusawi te pawh i hrethiam em em tawh ang, a ti a, a phur kher mai. Ka awm dan chu ka han chhutin ka nuih chu a za deuh va, mahse, ka ni hmuhah chuan nuihza anga lan ngam a ni lo. Heta chang hi chuan ka ni hian an thlarau zawlpui bawlin min bawl a, a thiante ho a kawi khawm a, kan ina an rik laih laih te hian lo dawngsawngtu berah min hmang thin a, chutiang boruak kara awm reng ka nih avang chuan an titi leh an thusawi dan hmang pawh ka hre bel thawkhat khawp mai. Hetianga Pathian thusawia a hlim em em lai te hi ka ni laka fimkhur a tul hun lai a ni ve tlat lawi a. A thiante zingah chuan a ka ah pawh zen ila min seh lovang tih tura nel awm leh hlim thei a nih laiin chhungkua ah erawh chuan sakei bak nei koham ang maiin a hlauhawm thung. A tuk chhuak a fuh loh tum chuan a ang chiam a, a hawina lam lamah min tir kat a, ngawi renga kal zel mai loh chu buaina zakhua a ni tih ka hriat avangin ka kal mai zel a, tawngkam pawh a duh tui lo khawp mai. Ka padinga lah hi chapo deuh ala han biak te hi nuam a tih zawng emaw tih tur a ni a. A chang chuan ka padinga hi ka haw rum rum thin. Chutiang taka nupui te ngam lo ta mai chu a thiam lo a ni khat ang tih ka rin tlat vang a ni. Dik tak chuan padinga thawh chhuah sa ringa inla milian nu ve mai a ni a. Duh ang anga a tal theihna chhan pawh hi a pasal vang a ni tih a chiang. Thawh chhuah a nei lova, a nitin hna chu a sangawi zawnpuite nena tih ho let let leh awmpuite tirh a ni mai a. A chang chuan inchhung lam hna te han khawih ve lawp lawp thin mah se a tak tak a peih lova, a chet ve hi chuan ka tim rilru thin, ka che sual palh hlek a hmu thei si a. Janeti leh Samuel te unau pawh chuan school an chawlh ṭawm te hian in lam nuam an tih vak loh vang nge ka hre lo. Samuel-a chu Aizawl hostel a awm a ni a, a lo haw lo thei lo a ni mai a. Janeti chu a rawn haw ngai mang lo va, Christmas chawlhah hian a rawn haw ṭawk. Kum a thar ve leh a chhuk leh nghal mai ṭhin. An sawi dawt lo na a, nu leh pa chu ngai ve hle thin mah se, an awm dan thawrawng tlat chu an hmu ve ngei a nih ka ring a, zirtur tam chhuan lama Jeneti a chhuk thlak leh thuai tum pawhin a nu chuan an awmna tha a, lehkha zir an ngai pawimawh em em a, chawlh pawh an nei mumal lo a ni tiin a thup mam sak leh thliam thin. Ka ni te ina kum thum ka awm tlin hnu hian mualpho tak leh rilru na em em in ka chhuak a ni. Ka chhuah dan ka han sawi leh lawk ang e. Tukhat chu ka ni chhuangi leh Padinga chu sitting room ah inngaihtuah muk hmel tak hian an lo thu a. Chutianga hma taka an thawh ngai loh laia ka han hmu thut chu mak ka ti ru hle a. Ka va inlan chu ka ni chhuangi chuan min lo melh zawk a. Enge a rilru ah awm tih pawh hriat loh hian chhuat lam a bih leh daih a, Padinga hmelah pawh ka tan ngaihthat lohna tur ka hmu lo. Hmai phih turin ka kal phei a, ka inphih zo sitting room lama ka va lan leh chuan Padinga chuan, Vawrte, lo kal lawk teh, tiin min ko va, a aw chu a hul deuh hak mai. Ngawi rengin an pahniha thutna hmachhawn chiah chuan ka va thu a. Eng thil nge ni ta tih ka rilruah chuan a awm. Ngaihthat lohna erawh ka nei chuang lo. Padinga chuan chiang taka min en chung hian, Vawrte, niminah khawiah ngei kal? mi han ti a. A thil mi zawh chu mak ka ti ang reng hle mai. Chhan mai ngaihna hre lovin kan ngawi dat a. Padinga chuan min han melh a, chutah ka ni chu a han melh leh a. Ka ni han hawi chhuak hmel danglam zawk chu ka hmu hman. Khawiah mah ka kal lo, pate, inah ka awm reng, ka ti a. I awm laiin lo lut emaw an awm em? a han ti leh a. Ka ngawi vang vang a, ka ni thiante chu an lo kal ngei a, mahse, chu chu ka ni in a hrilh tawh ka rin avangin ka sawi lang duh lem lo. Mi dang an lo kal awm ka hre lo, ka pindanah ka awm a, ka ti leh mai a. A pawi khawp mai, niminah kan pawisa cheng nuaih fe a bo tlat mai a, a zat chiah erawh ka hre mai thei lo. Ini rangka chak thi leh zungbun a bawma a dah a bo bawk a, a ngaihna pawh kan hre ta lo a nih hi, a ti ta a. Min puh fak lem lo na a, A tawng dan chuan min thawng deuh zawk mai. Min ringhlel deuh nia ka hriat avangin ka awm a nuam lo. Amah vek chuan, Vawrte, i lak a nih chu ka ring hauh lo va, mahse, nangmah chauh in nghak i nih si chuan tun nge maw la ang le? A han ti ta khauh mai a, ka thin a phu zawih zawih mai. Ka ni chuan a thiante lo len thu kha a sawi miah lo a nih ka ring ta a. Mahse, han sawi leh hnuhnawh chu remin ka hre tawh si lo. Ka ni thiante kha tlangnel takin an mut pindanah te an lutin an chhuak a. A chang leh fianrial tawngtai chhuan lamin pindan hrang hrangah an lut mai mai kha a ni si a. Han chhan mai ngaihna ka hre lo hle. Ka ni thiante chungchang ka sawi kai chuan kan boruak a sosang leh zual dawn a. Ka ni chuan a tan hle dawn tih a chiang reng mai si. Ka ngawih reng chuan min ringhlel dawn chiang mai bawk si a. Ban deuh chat hian, Pate, chutiang ka hre lo. In pawisa dahna leh in thil hlu dah te lah ka hre ve hek lo, ka ti ta ngawt a. Ka ni chuan mei nei tak hian mahni lawkah pawh ka en fiah vek a, a la awm si a, a bona a la rei hauh lo vang. A ti hmak a, a awki chuan ka awm a ti nuam lo lehzual. Ka ngawih reng lai chuan ka ni vek chuan Police te hi kan ko mai dawn em ni chu le? Hetiang te chuan khawlaiah pawh kan chhuak ngam tawh nang, a ti leh salh a, a thusawi chuan min deng na kher mai. Ka ngawi ran ran a, ka thin a sa up up a, ka ni chuan min ringhlel tih hai rual a ni lo. Ka ngawih reng chuan min ringhlel deuh deuh dawn tih ka hria a, ka tawng chuan ka tawngna dawn tih pawh ka hria. Ka padinga chu ka han melh a, a mitmeng a danglam chiah lo na a, a nel awm chuang hauh lo. Ka insum zo ta ngang lo, ka ni chu chiang tak hian ka en a, engmah hlauh nei lo hian, Ka ni, pawisa hi ka ruk a nih i ring a ni maw? Ka han ti khawl mai a. Ka ni chuan chutianga ka tawng chu a beisei chiah lo ni tur a ni. Min rawn melh zawk a, ka padinga pawh a rawn hawi zawk bawk. Ka pian tir ata tu thil mah ka la ru ngai lo va. Nangni phei chu min enkawl a min duattu in ni a, in thil hi keima thil ang chiah a ka en a ni. Chutianga a ruk a ral a ka ti emaw ring duh suh u. Eng thil mah hi ruk ka tum ngai hek lo. Ka ti ta hmak hmak mai a, ka padinga hmel chu a danglam nghal zat a. Tawng tumin a ka a han ang zuau a, ka ni chuan a mitmeiin a khap vat. Engmah sawi lovin a ngawi leh ta daih a. Ka ni chuan a aw a han thian khak a, min en chiah lo hian, Chutiangin kan puh che mi? Tungei ru ti? A eng amah hma a insawi fiah fihlim ngawt mai chu a ti nghat a. Ka ni tawng dan mak ka ti lutuk chu chhan tumin ka han ang leh zuau a, mahse Padinga chuan, A tawk tawh e, Vawrte, i ruk a nih ka ring lo. Engmah sawi tawh lo vang u. Thu dik chu nakinah a la lang mai ang. I ngawi tawh ang u, a ti ta hmiah a. Ka tan lawmna tur reng a la awm lo. Ka padinga chuan min ringhlel lo tih ka hria. Mahse, ka ni hmel chu haider rual a ni si lo. A ner nang mai a, a pasal chu a ngei tih a lang reng mai. Titau chunga pindan a luh hmak pahin. Hetianga rukru kan khawi reng dawn a nih chuan. A ti a, pindan kawngkhar chu a khar tau sawk. Ka ni tawngkam mak ka ti lutuk chu ka rum hawk a. Ka padinga chuan min rawn chelh vat thung. Thuhnuai rawlh deuh mai hian, Vawrte, i ni zawng a zei hriat chian kha. A rilru tawt leh hah vanga khatiang a awm mai mai ah ngai la. I rilru ti hah hlek suh, ka hre chiang che alawm, tiin min rawn hnem a. Ka khawhawi chu a tawi mup mai hian ka hria a, ka rilru chhungril chu a rum a. Vawih lo pui vawi a in puh mahna an lo ti thin a ni ngai a. Pawisa ru duh tura ka ni in min ngai tlat mai chu palzam harsa ka ti. Ka padinga pawh chuan ka rilru tur awm chu a hria, mahse min hnem zui ngaihna erawh a hre bik lo. A rilru pawh a rit tih a chiang khawp mai. Ka rilru na lutuk chu ka lungte a chhe rawm rawm a. Pate, min khawngaihin min lainat a, inchunga ka lawmna hi ka sawi thiam lo. Mahse, hetiang rilru pu tura min ngai a nih chuan ka tan inhnena awm ve reng hi a rem dawnin ka hre lo. Min hrethiam la, ka chhuak mai ange. Ka chunga inthatna erawh hi chu engtikah mah ka theihnghilh tawh lovang, ka ti a. Ka padinga chu a tho zawt a, ka ban tawn tawnah chuan a rawn hmer a, aw chang tak mai hian, Vawrte, khawiah mah i chhuah ka rem ti ngai lovang. Chutiang reng reng sawi tawh suh. Hei hi i in a nia, khawi dangah mai kal ka rem ti dawn lo. A ti ta hmak mai a. Dik tak chuan Padinga hian a nupui mizia hi a hre chiang a, khatiang taka min han ti mai kha a rilru a na ve tih ka chiang khawp mai. Mahse, khatiang rilru ka la ka pu reng ka ni chu ka hrawn reng thei dawn em ni? An tan theih tawp a thawkin thahnem pawh ka ngai ve a, mahni inriakah ngaiin Taimak lah ka chhuah. Chuti chung chuan hrehawm taka ka awm tur min chhawm chhuaktu leh min buaipuitu an nih avangin an lakah inchhuan tur emaw, vuina tur emaw reng reng ka nei lo. Ka chunga ka ni rilru put dan erawh chuan ka awm a ti nuam thei dawn tawh lo. Ka han inngaihtuah vang vang thin a, khawiah nge ka kal ang? Engtin nge ka awm ang tih ka hre lo. Mahse, he inah hian ka tan awm reng zawng a nuam tawh dawn lo kumkhua a ni. Padinga mang ang chu pindanah a lut a, a va pil vang vang a. Bangdai dan mai mah ni se, an tawng ri chu hriat rual a ni lo. Kei pawh ngawi rengin ka tho va, ka pindan lamah ka kal a, chiang lo ruai a. Ka pindan chhung vel thlir chungin ka thawmhnaw te chu ka la khawm a, Aw, ka ni, min ngaih angin rilru sual ka put loh tehlul nen emaw, engah nge thil ru duh tura min ngaih mai le? Ka inseh ruh a, ka heh ka pet a, ka naupan tet ata nikhua ka hriat theih china ka awm dan te ka chhui kir a, thil ru duh tur ema rinhlelh ka ni ta mai chu ka ngaithiam thei thlawt lo. Ka thinah min hnawh a, ka thaw a hah a, inring hman lek lovin ka khumah chuan ka thu hnawk a. Ka hnar a rawn sa a, ka lum pup pup a, ka ni tawngka ka hriat kha mak ka va ti em? Ka chhungte pawisa ka ru duh ang maw? Mi pawisa pawh ka ru duh ang maw? Mak ka ti a ni. Ka padinga thusawi leh ka chhuah a phal loh dan ka ngaihtuah a, mahse he ina awm hian awmzia a nei tawh lo. Padinga thatna leh a mirinna zawng zawng chuan ka laka ka ni rilru put hmang chu a khuh zo teuh lo. Awm ve ta reng pawh ni ila, a mitmei kawi vawi khat lek hmuh pawh ka tan chuan ṭek den tluka na a ni tawh dawn a. Bak hlaka a ṭawng ri zeuh pawhin ka thin a khei tlat tawh dawn. Tun hmaa ka ṭhahnem ngaihna ang khan engmah ka ti thei tawh dawn lo va. Sal, pi leh pu te ṭih dek leh an mitmei veng ran chunga thawk ang lek ka ni tawh dawn tih ka inhriat chian em avangin ka tan duhthlan tur dang a awm tawh lo. Ka thawmhnaw ka tel sawk sawk a, chhuah tumin pindan kawngka ka pan a, ka han hawi chhuak chiah chu ka ni Chuangi leh Padinga kawngka a lo ding reng nen chuan kan inhmachhawn ta ran mai. Ka ding deuh dat a, ka ni Chuangi hmel chu ka han en zawk a, mak tak a ni. A an laia a hmel ang kha a pu leh tawh lo. A thawh fuh tuk a, nel awm leh hlim sang mai hmel kha a lo pu leh tawh a. A hmel ka hmuh rual a, ka beisei lawk ang reng a nem hian, Vawrte, min ngaidam rawh. Ka thinchhiat a chhuak leh a, a ni lo lovin ka lo ti che a ni. Min ngaidam hram teh. Pathian hmingin chhuak lul suh, a ti a. Ka pa dinga ka va en chuan ani chuan min lo melh zuk a, a awm a nuam lo em em tih ka hria. Ka ni vek chuan vawiin ka rilru hah lutuk tawng loh lovin ka lo tawng a ni e, ka vah pai ni a, mawi lo taka ka lo ti palh che a nih pawhin min dawm thiam tura asin ka lo ngaih che. I chhuah ka remti dawn reng reng lo, dah teh dah teh, a ti a. Ka thawmhnaw dahna bag ka put ur tawh chu min chhuhsak a, khumah chuan a dah a. Rilru lem neih har ka ti em avangin engtia han tih leh tur nge ka hre lo. Ka ni rilru erawh ka hre chiang ngang mai. Tunah tha duam mahse nakin lawkah a thawk leh that dawn tih ka hre vek. A tawngkam tha chak chhuahna chu a lei hmawr mai a ni a, a chhungrilah chuan tawngkam dengkhawng tak tak a inhnawh ṭun tih ka hre kiau mai si. Chuti taka min han thlem a, thupa a chawi chunga sut tlang chu thain ka hre lo. Thawk leh khatah rilru han thlak a, duap kai nghal zul chu rem teuhin ka hre bawk si lo va, Padinga chuan a aw a han thian khak a. Vawrte, min chhuahsan tur a ni lo vang. Kan fapa ang chiah i ni tawh a, kan dinhmun chu i hriat sa vek kha. Ka rilru ti hrehawm tur chuan min chhuahsan lul suh, a rawn ti ve ta a. Dik tak chuan, ka ni thupha chawi hlawng hlawng ri ai chuan Padinga tawngkam ban churh chuan min hneh zawk. Kei atan pawh kal leh ngaihna awm chuang lo, ka ding ngawi reng a, ka rilru a nem ta tih hriain thluak tha leh rilru chak ka ni chuan kan tawngtai ange a ti nghal zat a. A han tawngtai duah leh mai mai khawp a, a sual zia te, suala khat kan nih zia te, Pathian lama thatna reng reng nei lo kan nih zia leh amah ngei pawh misual a ni a, ka chunga a rilru put hmang vanga a inthiam lohna thu te chu a cham ta zaih zaih mai. A tawngtai zo chu ka thaw huai a, a thuchhamin min hneh vang ni lovin ka tan sut luih a rem tawh loh vang zawk a ni. A lehpek a awm leh vaih a nih erawh chuan tiin ka rilru ka siam ta hmiah a. Chumi hnu chuan kum chanve vel chu ka la awm zui ta in ka hria. Ka pa dinga office lam tul vanga a zin bo lai a ni a. An dan pangngai tein ka ni chu a thian ten an rawn len chilh leh a, ni dang aiin an thawm lah an a. Mi tirhna tur lah an zawng a, an inkawm tel tel a. Tlai lamah zanriah ei an rawt chawp a, ka ni chuan bazar turin min tir a, ka kal a. Bazar-ah sa tha lei tur a vang khawp mai. Ka kal kual hrep nghe nghe a, min chah ber vawksa rep lei tur a awm tawh si lo. An mi chah tel, sangha leh arsa ka lei a, an duh ang zawng chawhmeh min chah chu ka lam khawm a, khua a tlai chak ang reng si a, ka hmanhmawh ngang mai. In ka va thlen leh chuan tlai lam dar li a ri tawh. Ka ni chu a lawm lo tih a hmelah a lang chiang khawp mai a, mahse engah mah ka ngai lo lui ve tlat. Ka ni hnenah chuan, Ni, vawksa tha ka hmu lo, a rep lei tur a awm bawk si lo, ka han ti a. Ka ni chu a ner nawk a, chutah a thiannu nuthau liang luang tawng thei zet, Sikret pet kawh reng mai chuan, E! Vawksa awm loh chuan kei ka ei duh der lo a nia. Arsa tih vel, tunlaia broiler phei hi chu a tenin ka ten a nia. Min siam kep lo mai rawh u, a ti ta hmuar hmuar mai a. Ka ni chu a ngawi ran a, a lawm lo tih a chiang khawp mai. A thiannu chungah ni lovin ka chungah a lungawi lo tih pawh ka hria. Keia bazar hah thinram deuh chu a thawk ve ta that mai a. Lei tur awm hek lo, i duh lo a nih leh a duhin kan ei anga ni mai lawm. Tih pahin ka chawhmeh lei chu ti tau deuh chung hian choka lamah chuan ka khai phei hmak a. Ka ni leh a thiannu chuan eng eng emaw an sawi barh barh tih ka hria. Mahse, engah mah ka ngai duh chuang lo. A dik a dik chuan ka kham ngawih ngawih tawh a ni. Chhiahhlawh cheiin min chei a, an duh duhna ah min tir a, min han melh reng reng hi min chung tlakin min hmusit tih a hriat lutuk a, tirhna tur hlir hi min zawng mai niin ka hria, ka tei thei bik tawh lo a ni. Chu chang a la ni hleinem, ka nite pindanah an duh duhin an lutin an chhuak a, a chang leh ka pindanah lutin ka khumah an lo mu a, an duh duh an lo pawt khaw lo zo nen ka thinin a tuar tawh bik lo a ni. Ka sawi chhuak duh chiah lo na a, an meng sala tun mai leh an ver ther hmel em em mai hian ka ngaih an ti tha thei lo. Pathian thu ka sawi e an tih rual hian a ruka an rilru chhiat dan hi ka hmu tlang vek mai si a. Ka ni te pawisa leh thil bo te pawh kha anmahni ruk hi a nih ka ring tlat mai a. Awm lo ka ti em em rualin rinhlelh rukna ka nei tlat. An duh chen chen ka ni te pindanah ka ni tel lovin an lut a. Ka tawngtai e, ka fian rial e an ti a. An duhna hmun hmun hi an chil phul ringawt mai a ni. Choka a ka chawhmeh lei la chhuak a, sa ka chan laiin ka ni chu a lo lut a. A lo luh pahin kawngkhar a khar nghal hmak bawk. Mi an khum dawn tih hre sain ka lo ngaichang ru ran a. Ka sa chan lai chu ka hnung lam hnai set sawtah min rawn din chilh a. Thanvawr. Min va ti zak em em ve. Engvangin nge khatianga ka thiante i tih ngam a, i zak na nge? Nangmah vangin kan tawngtai leh titi boruak pawh a chhiat zawh vek tawh saw. Kan chawm leh enkawl i nih hi i hre thlawt lo em ni? Hetiang tak hian a ni maw i lo chapo le? A ti a, ka ngawi reng a. I va luh lul ve, chhan pawh min chhang duh na nge? Hetiang chuan ka awmpui peih tawh hauh lo che. A ti leh ta that that mai a, ka thin a tawt ve ta ngang a ni. Ka sachan lai chu ka dah hmak a, ka ni hmachhawn siah chuan ka ding a. Ka ni, min enkawlna hi ka theihnghilh ngai lo va, inchunga ka lawmna avang hian thahnem ngai takin ka thawk ve in ka hria. Mahse i thiante awm dan leh Chhiahhlawh ang maia min tir a, min ti kat vel hi chu ka ngaithiam zo zai tawh lo. An thuhnuaia awm ka ni lo va, an mi enkawlna pakhat mah ka dawng lo. Hetiang, nu chapo em em te chhiahhlawh a tan hi tum pawh ka tum tawh lo. Ka ti hman chiah, ka ni chu a ṭek leh ta. Khanglang che chuan, Thanvawr, i va han zak lo em em ve. Ka ṭhiante hi i sawisel tur an ni hlek lo. Hetianga thlarau mi hi maw i ngaih theih loh? I suahsual tukhum pawn vang mai mai a nih hi. I tawng dan te chu a va mak ve. Hetai awm i ning a nih chuan chhuak daih la ni mai lawm. I nu atang rengin mi mak chu in nih hi. A ti ta. Chutah zet chuan ka insum zo ta ngang lo. Ka ni chu chiang tak hian ka en a, ani lahin a mit a khap der lo. Ka ni, ka nu tenawm vanga tenawm tura min ngai kher hin a ka ti khawp mai. Dik chiah chuan i u ler leh hur vanga ka nu hi khaw lova, ka pa leh ka farnu pawh thi ta sin an nih. I duh ang ngei chuan ka chhuak ang. Mahse, ru anga min puh, in pawisa leh in thil hlu te kha a bo tak tak a nih chuan i thiante ruk a ni ngei ang tih ka sawi duh. Ka chhuak ange. Ka ti a, kal mai ka tum. Ka ni chuan a la duh tawk deuh lo. Ka banah nghet zetin a man a, hnai set sawtah min en a. A mit chu a alh niin ka hmu a, sakei huai hi ang berin ka hria. Thanvawr, mi rapthlak i ni, i va daw heh em em ve. Hetiang mi tenawm hi ni maw ka lo enkawl che? I zak em? I zak em? Hetiang tak hian a ni maw i ni hi min zah loh? Ramhuai i nih hi, ramhuai. Chhuak la, lo kir leh tawh suh. Khawiah pawh min hmu la, i ni ka ni tih hi theihnghilh hmak ang che. Hetah hian i rawn luh leh ka rem ti tawh lo. Ka ten hluah hluah che. A ti ta tawn tawn mai a. Ka rilruin. Nang zawk hi alawm ramhuai chu. Nangni ramhuai thian za ho inkawm hi ka kham asin. Ka rawn lut leh tawh lovang, ka ti a. Engmah sawi tawh lovin ka ni min vawnna chu ka thing thla a. Choka atanga chhuakin ka pindan awmna inchung lam chu ka pan chho ta nghal a. Kir leh ngai tawh lo turin ka thawmhnaw tel chu ka pu nawlh a, ka chhuak ta a ni. Hemi hnu hian an in hi vawi khat te mah ka tlawh leh tawh lova. Tlawh leh pawh ka tum hek lo. Ka ni te in ka chhuahsan hnu chuan amah chang ka hua a ni lo. A mi hmuhsitna chhan ka nu leh a pasal chu ka haw em em ta mai a. An tenawm vanga ka pa leh ka farnu chu thi hma an ni a liam a, hmuhsitin ka awm phah a ni si a. Ka tei ka tei a, mi thuhnuaia kun a, mi mitmei veng lova han awm chu a nuam ang reng riau va. Chutih mek lai chuan ngaih a sam a, zalen taka tal mai a awl thung. Mi inhnuai ka luh a, ka eitur na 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 chu nitin inhlawhfa chawp pawhin ka tlachham lo. Tlangval tha lai, hna thawk thang ka ni a, inhlawhna tur pawh ka hmu thei khawp mai. Chutianga ka han thawh velnaah chuan thian tha tak mai ka chhar a, a hming chu zam lova a ni. Ani pawh a chhungte in a khawsa ve mai a ni a, a awmna leh amah hrim hrim hi kohhran lam ngaihsak vak lo an lo ni a. Zana tei tei a, zu han in leh mai te kan ching a. Hmalam hun ngaihtuah miah lovin kan tal a, chhunah rim takin kan thawk a. Zan lamah kan thawh chhuahin zu kan in a, chutiang chuan ka tal ho chho ta em em mai a ni. Ka pa in a thih hma leh a thih dawn a, Pathian lam hnaih tura min chahna kha ka rilruah a lo lan chang zawng a awm. Mahse, inti thlarau mi mi tenawm tak tak hmu a ka hrawn hrep tawh avang khan hetiang lama khur bing te hi chu khatiang lek tura ngaihna kha ka nei a, Pathian thu hi nuihzat rukna riau ka nei ta tlat mai a ni. Vawran a thil tawn chi hrang hrang min han hrilh chu mak ka ti thlu a ni. Amah ka han en a, a la naupang si a, a thil tawn erawh a na men lo hle si. Ani anga nun kawng bum bauh zawh hi an tam ka ring bik lo va. A chanchin chuan ka rilru a khawih em em mai a, hun remchang apiangah a chanchin chu ka ngaithla a ni ta ber mai. Ani nena kan inkawm hi chuan thil dang engmah ka ti thei lo va, ka ngaihtuah thei hek lo. Tum khat chu Vawra hian, Pasiam, hetianga beidawnga ka awmna chhan hi thil dang a ni lo, a bul chu nula a ni, A ti phawng mai a, ka then sawk a, awi loh hmel taka ka en a han hmuh chuan a nui sak a, a nui hmelah chuan ti tak hmel ka hmu tlat lawi a, Pasiam, ka ti tak tak alawm, mahse hmangaihna kawng bum bauh zet mai ka zawh a, chu chu ka nun ti chhe tu zinga pakhat a ni te chu a la ti tak deuh deuh a, Vawra, hmeichhe lam hi i ngaihsak awm reng reng ka hre si lo va, zu leh khawlaia tal pawt mai mai hi I nuam tih ber emaw tia kan ti thla ngawt a. Vawra chuan, Pasiam, i awi lo anih pawhin i thu a ni. Nula hmangaih tak mai ka nei avangin alawm. Nun kawng pangngai pawh zawh hlei thei lova ka awm tak ni. Ni e, tun dinhmunah chuan i mi hriat ang khan zu in leh tal mai mai loh chu nuam tih ka nei lo, a ti ta zel a. Kei chuan. Chutianga tlangval pumpa nun ti chhe thei khawp nula chu hmuh ve a van chak awm ve ka han tih chuan ani chuan A, Pasiam, sawi chak awm tak pawh ni lo. Tun thleng hian ka rilru ah erawh a la thar reng si a ti sap a. A hmel lo danglam ka hmuh chuan hriat chian chakna ka nei a, chu a harsatna ngei mai chu Amah chhanchhuah theihna kawng a nih pawh ka ring ru ta tlat a. Ka hriat chi nih chuan min han hrilh ve la mawle. A theih tak leh nupuiah te pawh kan nei mai tur alawm, ka han ti a. Ani chu a ngawi vang vang a, a han thaw hap a. Pasiam, neih mi pawh ni lo, a ti a. A sehchilh deuh tih ka hria. Engvangin maw? A thi tihna nge? Midangin an nei tawh. Ka han ti liam leh a, Vawra chuan ti tak hmai pu zet hian, Pasiam, i awih tak tak dawn chuang lo bawk a, ka hrilh lo mai ang che. A ti ta nghat a, lungawi lo hmel hi a pu deuh hlek nghe nghe. Kei chuan, Awih lo hleinem, i inhmeh lo emin ka hria a, hmangaihna awmzia tak tak pawh hrethiam turah ka ngai lo che lawm. Nui deuh hak hian ka ti a. Vawra chu a lawm lo khawp mai. I mi ngaihdan hi chu a mak ve ngawt mai. Mihringah hian min chhiar lo a nih ber awm hi, a ti nghat a. Chu chu ka laka a lungawi loh ṭuma mi tih ṭhin dan reng a ni. Ka nawr sek avangin Vawra chuan a bialnu chanchin chu hetiang hian min hrilh ve ta vek a. A pa chu Kohhran upa, Sorkar Department pakhata officer a ni a, pa fel tak leh Kohhran mi tak a ni. A nu erawh chuan hnathawh a nei lo va, an unau hi hmeichhe pahnih leh mipa pakhat an ni. An khawsak pawh a nuam a, an fel em em hlawm. Mahse ka inthlahrun avangin vawi hnih chauh an inah ka chuang kai. He nula inkhawm tur hi ka lo hmu ve tawh thin a, mahse ngaihzawng ang zawngin ka inngai hauh lo va, a nungchang leh a hawi her chu zahawm ka ti a, ka phu lo a ni tih ka hriat chian em avang leh ka tan mi pangngai han beisei chu tihsa loh loh nia ka hriat avangin nula zahawm leh fel tak tak te hi chu melh pawh ka melh chhin ngam ngai lo. Mahse mak tak maiin he nula Rintei hi chuan min be hmasa fo va, a rul tawk chauhin ka chhang thin a. A hawihhawm satliah maiah ka ngaih avangin beisei enah ka en lo. Kei lah mi inhnuai luah pawr em em zu in fo thin ka ni a, ka in luah chu mi hmuh tlak pawh a ni lo tih ka hria a, hmeichhe tlatah zu in ve mai thin. Mutpui pawh hnial lo te hi chu ka kawm ve zauh zauh tawh a, mahse nula pangngai leh fel tak te ka ngaihdan erawh a dang daih a ni. Tukhat chu ka thawh hmain ka inluah kawngkhar kik thawm awmin ka hria a, ka inluah a lo chuang kai thin chu ka zu inpui thin leh khawlaia ka talpui mai mai thin zam lova lawng chu a nih avangin a rawn len pawh hian kawngkhar a kik ngai lo reng reng a, a rawn ar nghal luh chawt mai thin a ni si a. Chumi tum pawh chuan khum atang chuan ka thianpa zam lova uan thawh a nih ringin vin fe hian, Zam lo, lo lut mai mai teh, ka han ti a. Kawngkhar chu chhung lamah ka kalh tih pawh ka lo hre leh tawh lova, pawn lam atanga kawngkhar hawn tuma An sawi nghing laih laih leh ka thianpa thawm awm ka hriat zui tak loh avang chuan ka tho va, hmai pawh phih hlei lo chuan ka va phei a. Kawngkhar chu ka hawn hmain kan bih hmasa te te a, pawn lama mipa pahnih leh hmeichhe pathum lo ding ka hmuh chuan ka phu zawk a, han inphih fai tura kir lehna chi ni tawh a ka hriat loh avangin zak ru tak chungin Kawngkhar chu ka hawng ta a, pawna lo ding reng te chu an lo lut a, thutna tur tak ngial pawh neih loh vanga ka hrehawm ti lutuk chu ka khur che lo chauh a ni. Chutah ka inngaihtuah harh thuai a, Eng in duh teh mial, thutna tur lah ka nei si lo va, kan ti hram a, an hruaitu ni ber awm pa hmai fai ang reng tak chuan aw dam thlap hian, Thutna ngai reng reng lo, kan ding thei alawm, a ti a. Midangte pawh chuan, Ni e, pawi ti reng reng suh, thu hman pawh kan nih loh hi, an lo ti tliar tliar a. Inthiam lo deuh chuan ka mut pindanah ka va lut a, ka neih chhun stool pathum chu ka va chawi chhuak sawk sawk a, kan rem chawp a. A ngai hleinem mawle, thu rei hman pawh kan ni lo asin, an ti na a, nula pathum te chu an thu ta tho va. Kei pawh tlemin ka huai deuh sawt a, ngam leh ngam lo hian ka inleng te chu ka melh kual hrek hrek a, ka melh kual laia min lo en reng tu Rintei hmel ka han hmu phut chu ka phu ru zawih zawih a, an hruaitu ber chuan Aa hei Vawra, kan thalai puite kan han kan kual a, Kohhran thalaia theih ang anga thawhpui atan kan rawn sawm che a nih hi. Heng lai hi lo tlawh kual turin committee in min ruat a, zing kar karah kan rawn kai tho ta mai che a ni. Theihtawpin kan bei ho ang chu mawle tiraw? a ti ta a. Hrehawm ka ti khawp mai, zu ka in thin tih leh inkhawm lam ka ngaihsak lo tih an hre sa reng tih ka hria a. Chutih laia kei tehlul tawngkam tha a chutianga min han sawm chu ka lung a chhe rum rum mai a, ka rilruah ka pa a lo lang zawk. Rintei chuan, Ni e U Vawr, ka rawn sawm thin dawn che nia, kan inhnai alawm, a lo ti ve sep a. Kei chuan, Nia, in ti lawmawm hle mai. Mahse, hei min hria a, heti mai hi ka nia, inkhawm tlak pawh ka ni lo, ka khawsak danin a zir lo bawk si a. Zu te hi ka in ve fo a, inzinga tel thei pawh ka ni lo a nih hi. Ka ti a, chutiang taka ka tawng chu mak ka inti letling hle. Nula dangte chuan, Mai mai a, inkhawm tlak lo kan awm hleinem. Keini pawh kan tlak vanga inkhawm kan ni lo asin. I inthlahrung mai mai a nih kha. Kan inkhawm tlang anga a nuam ve zel mai a nia, an ti liam liam a. Tlangval nia ka ngaih pakhat pawh khan, Vawra, thalaite hi chu Khawiah pawh awm ila kan tlei thei viau a nia, inthlahrung reng reng suh, kan ti ho dawn a nia aw, a ti ve a. An nel awmin an zahawm hlawm khawp mai. Dik tak chuan zan lama ka zu inrim pawh ka tawng zawng chuan a la nam huk huk tih ka hria. Mahse, ka pen tawng rim chu hrehawm hmel reng an pu lo. Inthiam lo ru tak chung chuan, Ni e, ka lo inngaihtuah ve dawn nia. Ka ti ve thla rawk a, an hruaitu chuan, Ni e, kan ti ho dial dial ang a, thil hi chu a nuam ve mai a nia, i hmel hmuh kan lo beisei dawn nia aw, a ti a. Chutah, Hei, hmun danga kal te kan la duh sia, kan thu rei lo mai ang, kan lo beisei reng dawn che nia, tih pahin a inher a, nula te pawh chu an tho nghal a. Rintei chu a hnuhnung berah a chhuak a, kawngka a kan hma chuan anmahni thlah a, kawngka biang ngheng a ding zum zai mai chu min en a. A nui se a, U Vawr, ka rawn sawm ngei ngei dawn che ania, i lo lian bo vaih, a ti a. Min han en a, a aia mawi hian a nui leh se a, Chaw ei tui mai, tih pahin a thiante chu a um ve ta nghal a. An chhuah hnu chuan ka thu hnawk a. Engvanga chutia thu ta hnawk nge ka nih ka inhre miah lo. Ka ngaihtuahna erawh a vak thui ngei mai. Ka khabe dawm meuh a thu in ka naupan lai, ka pa dam lai, ka farnu dam lai te ka ngaihtuah kir a. Sunday school kan kal thin lai te leh inkhawm tlai hlauva biak in pana kan tlan hlawk hlawk lai te kha ka mitthla ah a lo lang a. Ka va danglam ta em? Biak in kawng lah ka zawh tawh lo va, ka inhlawhna hmuh chhun atanga ka hlawh te lah ho lam mai mai ah hmangin ka khawlai thianpa nen kan zung ral mai mai thin a ni ta si a. Ka pa nun kawng dik zawh hram hram tura min fuih thin tu thlarau khan eng ang takin nge min ngai ang aw? Tih te ka ngaihtuah kai ta zel a. Chumi tuk chuan tukchhuan ei zai reng ka rel lo. Ka suangtuahna khawvel ata ka harh chuan zahna leh hrehawm tihna in ka khat leh a. Ka inluah chu ka han en a, khatiang nula leh tlangval zawm tak tak te hmuh tlak kha a ni lam si lo. Thuk ang reng ka neih ve ah chuan khawnvar tui hmang chi stove ka hung a, chu lah a ung khak em em zui a. Eirawngbawlna tur bung bel lah khawi amah fai awm ta reng reng lo, han hawi vel ila zahna tur hlir a ni mai. Rintei kha ka ngaihtuah chhuak a, a nun ngainat awm tak khan a va ti hmel tha tehlul em. Ka farnu te i min ti hre chhuak rum rum mai ka ti. Tei ai zawngin a hmel a tha a, a lan dan hrim hrimah pawh khawsa thei chhungkua atanga seilian tih hriat takin a danglam a. Ka farnu nena khaikhin rual a ni lo. Te i min hriat chhuah tirna chhan pawh a mizia inngaitlawm leh nu zem mai kha a ni. Nileng maiin ka awm a nuam lo va, ka nun dan chu ka chhut a ni. Ho tak chuan khawsa lo ila, ka ei khawp chauh ni lo. Ka inchhung cheina tur leh thawmhnaw tha leina tur chu ka thawk chhuak ve. Mahse chung ai chuan zan lama thiante nena ho taka khawsaka tlak ral a, A tuka inhlawh tura chhuah leh chu chin thanah ka lo nei tawh si a. Chumi tuk ang em em a rual ka awh leh ka nun ka duh tawk loh tum chu ka la tawng ngai lo. Kha mite kha chu chhungkaw harsa chu an ni lo chiang ang tih ka ring ringawt a. Mahse, an hausakna leh an changkanna kha an tawngkam leh an hmelah a lang hauh si lo. An awhawm kher mai. Chaw ei nachang pawh hre lova ka lo indawm kun reng chu ka thianpa harh zet mai. Inhlawhfa a ka kawp chawt thin, zam lova lo lut thar thar chuan min ti harh a. Zam lova chuan zangkhai zet hian, Vawra, i inpeih tawh em? Kan inhlawhna pa khan min lo hau leh hrep ang e. Rui thing tih reh nana tha a nia, kal vat vat teh ang, a rawn ti lut bawrh bawrh a. Zamlova hi a tawng zangkhai ang chiah hian a hnathawh pawh a zangkhai. Chaw ka ei loh pawh sawi lovin ngawi rengin ka insiam a, Pu Zairema inhmun lai tur chuan kan chhuak dun leh ta a.